เอาเลยตัวนักกันหมูแม็กที่ไฟมีมหน่วยนะไฟมีมหน่วยจิ๋วนะอันนี้ไฟมีมเห็นนั่นนี่เราวินไฟมีมหน่วยจิ๋วนะตัวนี้อ่ะเฮ้ยกันไฟขัดหันเสียมเวลชิ้นนั่นนี่อ่ะจวนpetrol engine mang do na petrol engine 8 horsepower manga oh analog tu khalai zoom khaแต่ยันไว้มีมีไว้ขัดให้มีอากาศขัดเทียนกันดังอ่ะจู่ไว้ขัดไว้ไทยจะตกตัวง่ายสับกันเนี่ยสตาร์ทชินหันตุ้มแต่เลย các quý tụ chung máy xuân với ý chắc biết tụ ra ngày đi á thì hơn engine hậu hi engine man hi bồi thang na chu han start don hian in neutral om je langai antenna ki avi bel hi adul lo chuan ki ta chung jok puli khi avir ter pui chuan in anung thado me lo maya thil vir pui anei hian tiang engine ho hi nung thei lo ani nung tha thei lo ti chuan chumi wang chuan hemi neutral thei tura van bel kan ti dul na hi do an adjust na kan lo la ti toy hreta chu wang chuan puli avir lo nan khian an pakhatin lo pot ding ta a chuan an noi lam puli a hin slip ta chuan anung thei chau ta ni hi mi chain jong jong avir pui kha chuan khol kha anung tha thei mi lo maya wang chuan neutral hi siam ve je langai ti chuan an nun nuwa van bel vi bel martok ken ti khian hi khian thread mangin adjust na kan da tamaya chu petrol engine thil ti aboi thak na chu thil vir pui anei nga lutuk hian weight dang ne na avir hian anung thei lo lai tak ke boi thaka electric mang ta chu pon vir pui se on roll kan
vir mai à cho petrol engine poi thak na chu neutral kha siam zel angai ni kalai kanin neutral na tur kha amol mang thei ang barin adjust na kan siam maya kan start don chuan na thi kan han her phoi deuh tho a kan han choi sanga himi engine a ki chuan a bel kha adul maya maro chu bel hi duang in lo la dul tok lova chung lam kha la ver an po khan chung lam ala ver pui tho kha kha chu lâu chel bẹ về ri lúc mấy tuổi này bỏ đồn chuông khá chú mò cái chuan anh nung phải ta một tia thả thì kan anh nung gì mấy à chuan vậy mìm anh ở trên tủ cái này là vợ hi pu ta anh vợ đi la ai ốt cho tủ ra tí cái này com thum com đi bạc khá mình phải phal mấy ula wa ông giờ chuan hay mình khát lát thiên chuồn tủ ra này vậy mìm khá khát lát tin kan chuông á chú vậy khát à vậy dễ đồn ta này tụi nó chuan test nan com thum li com thum vel châu niang chú khá anh vậy tiệt chín mấy đó này á vậy mìm cái này rất lâu oh hello thì kian engine khi choi sana vivel dul tur khan choi sana ngai ta chuan anun vele khanin kian dul thei to lo tur khan nat khan gan zu tai thale maya chuan hemi vai mim noi na call kan han siam te hi chu cái mà ni ngai to chua liêu pon ni lawa nam dang ho siam kan copy về mấy ni ka ngai to chuan ni lo kan thil siam ma hian mi dang thil siam copy hi kan nga ve mai thì kian vai mi ma khi ron tla a chi ria khian na noi zol pui khan tlang le a de chon heta ron chuak to hi chu fai ve thiau mai a anh nuôi chín tuổi cái này em khóc mày chuan khi mi các cái xiêm khát lát ta hành đã khi chuan in với khát ta anh nuôi tầm thầy về viêu đó nè tăng point engine mang thì call cái hành xiêm hi chuan engine hi cái rẽ na cái uy đâu ở vàng hiền half race em ở half race ai sang khét về là engine han rana zo tur om tok ve kan hisab ve thin ni achan chu engine hi high race ngar na tho chuan atlo lo wa engine ma hi high race at that top manga atan reng chuan atlo engine hi tlo mo em a piston ring te lo thol ma a tin petrol ten lo he boka chu bang chuan half race ai sang khret na half race vel na zo tur tok khi chuan kan ani sa ve thin chuan half race leka kha chuan engine atang na lutuk lo petrol ai na lowa engine po hit lo pha ve me pe thin ni tlem tham boka fu le mai ole atlem le atam kha avai rei na kha ani lem lowa atam po khan avai rei chu kha chu in ang renga ve mem noya kha tlem te po tha kila avai rei zong kha chu angai rang tho ni a fu tur chuan chu kal phung ani hemi khat nian voi khata da khatanga te khan mi voi khat ki voi le khata te khian kan pot thaputanga kan khar le nga langa chuan aw lo vai chung khan achunga khian kan lo da khat le sa anga chuan avai zo kan pot thale mai anga ka teng khan chum lo chat lo khan vai ngal chap thei don ni vai mim test na tur te han nga han en china cha om te rul nen kan nei tlat lo vai mim hi order tu ten tu ka man mai an du to box ya chuwang chuan du thu sa min an ha thok lai kha a video mu tur kan nei thei ri lo tlat mai thlir tu ten mi lo phathiam don nia
pawh ni se kan khawl siam te anh ấy nang anga min lo lom pui ve thiam a min lo lut chak ve thina kan lom em a chunga lom thu kan sei ni sila mi ram dang nam chang kang zok ram chang kang zok te siam te chu lat luk lo rim a kan tluk thei lo wa ma ro chu helaya mi zo pa nge ina mi zo kut chuak ngai mai min lo ngai lut sak ve a khol siam te aman kan an chiar ang te I he lo wa min an lei sak ve a min an du sak tu te chunga khan lom thu kan soi mo ni se la mi zo mangai na mi zo ram in mangai na te mi zo thil siam ti lut in du na te thin lung atanga ron lei hi in ni tlang pui heng ka ria lom om thina ting taka mi zo ram le nam mangai na thin lung du sak na thin lung nei kan lo la tam le ti te hi ka kha chuak thara kan thil siam te hi chuan om em lo amaro chu ti lai kara min lo ngai lut sak ve kha alo em thina ne pon ni se ma so na in ti chang kun chau se te kan lo tu manga chuan motor me zo repair han ti te kan la khoi tel ve reng boka ti ne pick up po hi soi be bui khan ya lungina dela chung te chu me zo repair kan han tia ti hian rong ka denen holding song body set denen khan kan la ti chau ve reng boka repair body sak te ka tiang kha ke ni engineering work kan la kal pui kop vel reng ani khol ngor chau po hi kan khoi lo ba te kha se ta tang kan sei du ang po ni se kan channel tom tak te min lo thlir sak ve thina min lo ngai lu saka like te subscribe te kha rem chan chuan min lo ti sak ve le den ula po ni se video thar dang te nen kan lai mu le zel don ania tun tu matan chuan mong tha le rek mai le